Lipui ber tui ang kan lo lian. Zam lovin i kal zel ang u, Lalpan min hruai zel ang a. Zoram him tha ber chu kiang turin Zoram kawng res lo chu an awm lo. Hello. Aw kan in rem fel khat chuan kan tan nghal deuh zung zung mai nga a chhan chu hei eh kan hotu te tum angin eh an rawn hmanhmawh hlei thei lo a motor tang ten a lo dang bawk nen tin khaw thenkhatah te a lo hmuak tu ten nei bawk sia chuvangin khua a tlai lam deuh tawh a kan tih tur kan ti zung zung dawn a ni. Hei kan pastor a hun takah a rawn thleng a, ani pawh a hun tak kan thlen theih loh kan tan theih loh vangin min hriat thiam kan dil tak meuh a. Tunah chuan thuma kan nei duh lo ang, kan hun set min hman sak tu tur atana kan sawm Pastor Reverend H. Bialthansanga, Pastor Serchhip Bial kan sawm nghal ang a. Tin a nu hian ani hian a duh chuan eng emaw thu tawi te te pawh a leng tur a ngai la tha nge tunah he kan pastor i lo sawm ang u. Vawinia hian lai Serchhip Block Congress intawhkhawmna a local te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan bo chauh a. Mizorama political party hrang hrang te hian Kohhran rawngbawltute heng hunah hian hun serh hmang turin kan sawm thin a. Hun kan nei a, kan thil tih lai nen a inkal lo a nih hi chuan tel hram hi kan tum thin tlangpui a, vawinia pawh hian chutiang ang hun a chu kan han nei a. Committee te kan nei a, kan committee kan zo chiah lo va, chutiang te chu rawn tlansanin tun hmunah hian kan rawn kal a. Tin hun serh hi kan hmang anga bial thil tul avangin hun serh hman zawh hian Pu Sawla te, Pu Zara te, Pu Mauma te thusawi han ngaihthlak a chak awm viau na a, ka kalsan leh mai ka kal leh mai ngai dawn a, chu chu kan sawi lawk a ni. Pathian thu i ngaithla ang u. Amosa bunga chang 14 leh chang 15. In nun theih nan that lohna zawng lovin thatna zawng ula. Tin, in sawi angin Lalpa sipai hote Pathian chu in hnenah a awm ang. Sualna chu hua ula, thatna ngaina ula, kawngka ah rorelna chu tum ding nghet rawh u. Pathian thu in min ti a, vawinia hian Mizoram kan dinhmun kan hria a, kan hun kal tawh kan ngaihtuah kir pawh in Mizoram dinhmun kan chhui thei a, kan hma lam inhnahna chu kan hun kal tawh kan tih dan leh Tuna kan tih dan mekah a ni a, helai Bible kan chhiat chhan hi chu political party tute pawh hian sualna kan huat a ngai a, sualna haw tur chuan huaisen a ngai a, huaisen tur chuan fin a ngai bawk a, chumi finna chuan hmanraw dik, hmanraw dik thlang thiam hi kan tam tawh a, hmanraw dik thlan a ngai a, tin hun thlan thuah pawh hun thlan dik a pawimawh a, heng sualna hrang hrang do tur hian huaisenna, finna, hmanraw dik thlan thiam, hmanraw thlan dik ni lovin hmanraw dik thlan thiam a ngai a, chu chu kan ram kal zel tur atana kan rama kan that leh kan chhiat mawhphurtu kan political party hrang hrang te hian kan chhinchhiah tan kan duh a chu chu kan sawi lang a ni. Lalpana thu kan tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Ram a tluk chhiat loh nana dai theutu tur Mizorama political party hrang hrangte min pe a, chungte hmang chuan kan ram hi a tluk chhiat lohna turin hmanrua hmangin vawiin hi min hruai thleng a. Nangmahna i duh ang leh ram i tundin leh i hruai duh anga political party tena ram an hruai chang a awm a, an hruai lo chang a awm bawk a. I duh hunah i nam tlu a, i duh hunah i tung ding leh thin. Vawinia hian helai Serchhip Block Congress inhmuhkhawmna hmunah pawh kan inhmuhkhawm a, kan tih tur te kan tih hmain i hmaah kan lo kun a. Heng kan tih tur zawng zawngah hian kan nih dan tur leh kan awm dan tura ram hruaina tur leh ram chungchang kan thil sawi leh rel zawng zawng tura Nangmah ṭih chung leh sual kan huata kan do theih a thil a nih theih turin heng kan thil tih hi hmanrua kan neih zawng zawng te hi malsawmna, huaisena, finga, hmanraw dik thlang thiam thei tur te, a hun thlang dik thei tur te a i buatsaih a i kaihhruai turin hruaitu te Heng thil a che tla zawng zawng leh tul ti pawimawh mi pawimawh zawng zawng te nangin kai hruai la ti chak ang che. Heng kan thil hmanah hian mahni inhmuh lenna tur te, mahni ropuina tur hmasa lova nangmah dah hmasa zel thei tura engkim tih a nih theih a turin he khawvel kan awm chhunga mamawh min petu leh kan engkim tawpna chu nang i nei tih hre chunga kan tih theih a turin I thlarauin heng kan thil tih hi mal min sawm la min awmpui ang che, kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Reverend HB Thansanga chungah lawmthu kan sawi a, hun nei lo hun chep tak karah kan sawmna te min min rawn tih hlawhtlin sak a, tunah pawh hian kan hun tawp thleng min awmpui thei dawn lo va, kan hrethiam dang dawn nia. Reverend chungah lawmthu kan sawi e. Le kan program kal dan tur tlangpui tawite in inlawkna thu kan sawi zawk anga chumi zawh chuan hei kan President leh Vice President leh Treasurer te hi Serchhip Block Congress te hian a hminga chawimawina han pek kan duh ve a, chumi hun chu kan hmang anga tin a remchan chuan tunah hian a awm tawh em ka hre lo a. Mahni lawkah Indian Super League ah khan kan Serchhip khua tlangval final ah tel theiin Hyderabad Football Club ah khan a tel ve a, chu chu lawmpuina chawimawina kan President min hlan sak turin kan sawm bawk ang a. Tin, thusawi kan ngaithla ang a, Pu Zodintluanga mla, MPCC Treasurer, tin Solo nula Sangkimi Khiangte, tin, Thusawi bawk kan ngaithla leng a, Pu Lalthanzara, MPCC Vice President, tin chumi zawhah nula Sangkibi kan beisei leh ang a, tin a tawp berah kan President Pu Lalsawta, MPCC President thusawi turin kan sawm dawn a ni. Tin khalai karah khan eng emaw han zeh hlek tur dang te kan nei nih chuan kan la inhriattir leh tur a ngai ta ila a tha ang e. Awle, Serchhip Block Congress Committee hming chibai Kan buk cheu a, vawiin hun lo hmang tura lo kal zawng zawng te, tin kan President te ho te phei chu an hah hlein ka ring a chau tawh viau ang. Tun thawhtan ni atang khan an feh chhuak a, chhim lamah hetah Lawngtlai, Lunglei Lawngtlai Saiha, Bungtlang South tih te in hetah rawn haw kualin Sangau lamah te North South Vanlaiphai te tin chung zawh tukin ziak ngei pawh khan Public Meeting Hnahthialah an la nei a ni a. Tiang chuan hah chawlhna hun a la nei lo reng reng a. Vawiinah te pawh kha ruah kha an sur hlek a, kan mang ang buai hman a mahse malsawm ruah zawk a lo ni a. Tunah khua ti dai a, daihlim luai a, a chung zar pawh ngai loin hun kan hmang thei te hi Pathian hian a kawl lo ang thu kan sawi a ni. Tin, Aizawl lam atangin leh kan khawchheh vel atangin kan boruak that zia, chhim lama kan boruak tleh that zia te, a thipui a tleh dan te kan hre mek a. Tichuan, vawiinah pawh kan pu te thusawi ngaithla turin ih kan khaw thenawm te pawh an lo kal tih kan hria lo ang thu kan hrilh duh bawk che u ni e. Kan lo lawm tak meuh che u, sawisel a ni lo ang, chuvangin lo kal zawng zawng te chu hman lawm thu kan sawi a nih chu. Ni tunah chuan chawimawina thil pek hi ih kan hlan anga kan President leh Vice President leh kan Treasurer te chuan chumi zuah Mark Zothanpuia hi. Kan President a ding tlang a, helaiah I chawimawina min hlan sak turin kan ngen dawn bawk a ni. Le khawngaihin kan President te, kan Vice te leh kan Treasurer te helai rawn ding chhuak ta se la, chuan pangpar pe tur kan tih te kha am a indawt khan in lo kal ang a, kan pek tur theuh te kan hriat tawh kha le kan President te, kan Vice te i lo sawm a kan Treasurer te. A hmasa berin Block Upa Wing, Serchhip Block Upa Wing te lawmpuina pangpar pe turin kan sawm a, kan President a lo pe dawn a ni, i lo sawm ang. Tunah Mahila lam an sawm ve thung anga anni hianin Pu Lalthanzara kan Vice President par pangpar pekna an lo nei ve leh dawn a ni. Mahila lam an sawm ang. Tunah thalai lam U Block kan sawm ve leh thung a, anin Pu Zodin Tluanga kan Treasurer annin an rawn hlan ve leh dawn a ni, i lo sawm ang. Aw tikhan ih kan President hi khawngaih lo ding chhunzawm sela, khawngaih kan President lo ding chhunzawm anga Mark Zothanpuia kha a awm chuan ih rawn ding chhuak ve leh nghal ta sela. Chawimawina thu hi kan chhiar ange Mark Zothanpuia Pu S Vanlalchhunga fapa India rama football inelna sang ber Hero Indian Super League HISL 20 21 atanga 2022 champion team Hyderabad FC Football Club ah i tel thei leh Mizo hnam mai bakah Serchhip khua ti hming thattu i ni hi ropui kan ti a, Serchhip Block Congress Committee chuan kan chuang chein kan chawimawi che a ni. Pathian malsawmna dawnga hlawhtlinna sang zawk chang zel turin duhsakna kan hlan a che. President Lalramnghaka Kawlni, Joint Secretary David C. Lalremliana, Serchhip Block Congress Committee tih a ni. A lo awm e, kan present chunga lo thu kan sawi e. Le, tunah chuan eh kan program ah kan kal chhunzawm ang a, tun bak hi chu Hall of Things ah tih loh chuan ka rawn ding tawh lo ang a, host kan nei a, kan host in a tul angin min kaihruai thung tawh dawn a ni. Tunah chuan Pu Zodin Tluanga mla MPCC Treasurer Thusawi turin i lo sawm ang. Pu Chairman leh MPCC President zawm tak Pu Lalsawta, MPCC Vice President Pu Lalthanzara, Lawngtlai West bialtu zawm tak Pu Sing Ngulianchunga, Hunserh min hmansaktu Rev. H. Biakthansanga, Serchhip, Presbyterian Pastor Bial, MPCC a ka thawhpuite, Mahila Thalai NSUI, ADCC a kan hotute, Vawiini Serchhip Block huam chhunga He program hmang tura rawn kal zawng zawng leh kan thusawi ngaithla tura rawn kal te in zavaiin chibai ka bu ka che u. A hmasain thawhtan atangin President hnung zuiin kan chhuak a, kan program te hmun hrang hrangah harsatna nei loin kan awm a, a tawp serchhip a program tha tak nei thei tura min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu ka sawi hmasa a ni. Keini hi kan President Pu Lalsawta'n charge a lak hnua tawr puitling hmasa ber niin chhim lamah kan kal a. Aizawl atangin Lungleiah programme tha tak kan nei a, Lunglei atangin Lawngtlai kan thleng a. Lawngtlai kan thlen chuan Lawngtlai khawpuiah mi 300 chuangin Congress Party an zawm chu kan President in a lawm lut a. A tukah Bungtlang South lamah Lawngtlai West bial chhungah hun kan hmang a, chutah chuan a hmingin politics ah kan hotute hnung zuiin kum tam tak ka lo awm ve tawh a, ka la tawn ngai loh ka tawn chu Lawngtlai West bial Lawngtlai West bial khaw hrang hrang atanga Congress Party rawn zawm kha 3000 chuang a ni. Chumi kan sawi duhna chu Kan President in a lawm luh tur programme a siam a, a din lai te khan thingtlang atangin pick up khatin an rawn kawl a, heng heng pawh saw lawm luh tur a ni an tia, ziah belh a ngai a, kan ziak zo maw kan tia, a dawt leh an rawn thleng leh a, chutiang reng reng chuan kan hun kan hmang a ni. A ropui khawp mai, Congress party hi a rawn chawr chhuah leh dawn. Chhim lam atang hian a rawn eng thin a ni. Chumi hnuah Mara ram kan pan a, Mara khua kan tlawm hmasak ber Serkawrah kan President in hun a hmang a. Chumi hun a hman zawhah lawmthu sawina Upa IP Junior-a'n ti hian a sawi a. Thil mak deuh mai chu Mara rama chanchin tha a lo thlen khan kan pioneer missionary te kha tuithlang atangin Paithar-ah an chawl a, Paithar atangin Serkawr hi an rawn thlen hmasak ber thu an sawi hmasak na ber a ni. Vawiinniah pawh kan President thar Tuithlang Paithar atangin a rawn kal a, Serkawrah hun a rawn hmang hmasa ber hian he party na a thil tum a hlawhtlin tur zia hi a ti chiangin ka hria a ti a ni. Chutiang chuan Saiha te hun kan hmang a, Saiha zingah public meeting Hlawhtling tak kan nei chhunah Congress Bhavan-ah hun kan hmang leh a, chutah chuan Pu N Chakhai, MCS, atanga mahni lawka pension chu Congress Party a rawn zawm a. Pu N Chakhai hi kan hotuten A ding ang tih an la sawi lo nangin Saiha kan han vah vel chuan Doctor Kei Beichhua chuan a hneh lo khawp ang an ti. Kan hotuten ticket an pek chuan tih a nih chu. Chutiang chuan Saiha tangin Sangauah te, Darzoah te, South Vanlaiphaiah te kalin nizanah Hnahthialah kan riak a. Hnahthial ah tukin zingah public meeting neiin tun hi kan rawn thleng a ni. Vawiinni tun tum kan programme hi kan beisei phak bakin khawt tinah mipui ten kan President thar an lo lawm a, kan beisei aia nasain chawimawina a dawng a ni. Hemi na entir pakhat chu Vawiinniah hian Zoram mipui kan thalai te, lehkha zirlai mek te, lehkha thiam te hian kan voting pattern hi kan thlak mek a ni. Ni dangah chuan tu hi nge Kan bialtu tan tha ang, ani hi biak a nuam deuh a, kan chhawr thei anga tih a ni. Mahse tunlaia trend chu helai bialtu mai a ni lo, tu hi nge leader dawn tih hi an zawhna a ni. Tu hi nge ram hruaitu lu ber tur tih thalaite leh Zoram mipuite an en a ni tawh. Kei Zodin Tluanga te, Pu Singu Lianchunga te hi kan bialah mnf ticket hian va ding ve ngawt ta ila, kan bial mipuiten an mitthla chu Pu Zoramthanga Chief Minister leh tur kha a ni. Min vote thing malek ang. Chutiang ang chu vawiinnia kan kal dan, kan ram kal dan a ni a, tu hi nge leader tha, tu hi nge he ram hruai turin mipuiin kan rin tawk, he ram siam tha leh tur hian tu hi nge tha tih hi kan inbuk tawh dawn a ni. Hei mnf sorkar hi. Kan party-in that that loh theih lohna bawm siam kan tum laiin anni party hi chuan that tum loh reng rengna bawm an hung mek a ni. That an tum tlat lo. An party hi van duai ve khawp mai. Mnf party hi a len lai ber hian kan ramah buaina a awm a, mipui ten harsatna kan tawk thin a ni. Kum sanga zakua 66 an len lai berin independent an puang a, chumi result chu kum 20 chhung kan ramah ta leh ha thialna hmun a thleng a ni kha. Vai sipai nan nawm ang makin min vuah a, Mizo leh Mizo kan inkap a, Mizo mipuite chu Tubo leh Dolung inkarah kan awm a ni. Chutiang ram buai atanga hruai chhuaktu chu Congress Party hi a ni. Saka Zakua 84 ah Pu Lalthanhawla hoin Sorkarna kan ramah Congress Party in a chang a. Pu Lalthanhawla te chuan kum 20 chhung kan rama rambuai mipui rethei lutuk te chu chhanchhuan ngai a ni tiin Chief Minister dinhmun kianin kan ramah remna leh muanna an lo awm ta a ni ka ti ru. Kan ramah mi ramah chuan lalna te thuneihna te nei turin Thisen te chhuak zawk thin a ni. Vawiinnia pawh kan hria kan thenawm mai. Myanmar-ah chuan lalna in chu vangin mipuiin an tuar a, mahni in lumah pawh awm thei loin Mizoram-ah refugee eng emaw zat an awm a ni turu. Europe ramah chuan Ukraine-ah lalna te thuneihna te an duh vangin mi tam takin an tuar a, mi maktaduai tam tak chu an in atanga Tlan chhuah ngaiin mi ramah an biru a ni. Mahse, Mizoram Congress Party kan hotu hmasa Pu Lalthanhawla te chuan kan ramah remna, muanna a awm theih nan an dinhmun an kian a ni. Chumi hnuah mnf Sangha Zakua 98 atanga 28 thleng an rawn sorkar leh a, khami chhung khan Kan ram kha a ral muang lo leh a ni. Aizawl khawpui chhung ngeia hel kem te siam a ni a. Aizawl khawpui chhung chu hmun hrang hrangah ruang chhar a ni. Reverend Chanchin Mawia pawh vawiin thlengin a thattu hriat a la ni lo. Kan ramah khan law and order a awm lo. Khawthlang lamah kal ila, hel ho ten an nawm an makin min kidnap a, kan in tlan chhuah a ngai ni ka ti ru. Congress sorkar hmasa ina hmasawnna rurel a lo siam, Tuirial Hydel Project kan tih te, Referral Hospital kan tih te chu hluihlawnin hman tlak loin chhunzawm tlak loin an kalsan a ni. Sum leh paiah nasa takin leiba min hut chhiah a, chung atanga min chhan chhuak leh tu chu Congress sorkar bawk a ni. Khati khawpa leiba tam Sorkar hnathawk te hlawh pek lei thei lo leh contractor leh supply tena bill an lak thei lo kha vawiinni kan President Pu Lalsawta Finance a Minister a nih atang khan siam thain. Sum dinhmun tha takah min tlangkai thei a nih kha tiru. Congress party hi ram tha lo atangin min hruai chhuaktu a ni thin. Tuirial Hydel Project chhunzawm tlak lo an tih te chu bul a bul atanga tan thain kan sorkar chhung ngei kan hawng leh thei a nih kha. Referral Hospital te ar leh kel vul nana an hman te chu damlo te dam nan Congress sorkar khan an siam a si. Vawiinnia kan Vice President zawm tak Health Minister a nih hnu hian a nih lai khan kha hospital tha taka kan siam te kha hospital mai ni loin Medical College ah an din leh hman a ni tiro. Congress party in kan ram tan thil tam tak thil tha ti a ni. Vawiinnia sorkar hmasa ten engmah tih an ni lo, an nei lo, kum 30 chhungin hnathawh an nei lo titu te hian vawiinnia kan thusawi hi lo ngai lo ngaithla nawn leh rawh se. Mipui hi kan fing tawh bum mai mai thei kan ni tawh lo. Congress sorkarin 2008 ah sorkarna a lo chan khan, Hel ina min kidnap te kum 10 chhung khan a tawp. Thil tha tam tak kan ti a, kan Finance Minister kha tih lai a, kan Finance Minister Pu Lalsawta'n sum harsa lutuk leiba tam tak atangin kan sorkar chu siam thain sorkar tha sorkar sum ngah ah Min chhuah a, vawiinnia kan Chief Minister khan a tlin tir khan engtin nge tih kha sum tam dan chu tuna mi ringawt pawih Congress ho chaw thing mai mai a ni a, an tiah. Mahse kum li an sorkar meuh chuan khan kan sum khawl te kha khawi ang nge awm tak? Vawiinnia he kum li an sorkar chhung hian Zoram dung leh vangah hian mi rethei mi harsa te, Kutna thawk lo neitute hian sorkar atangin cheng khat pawh tanpuina an dawng em le? An dawng lo ti ru. A dawngtute chu a bum a zum dar a te, kam rul a te tiang reng vel chuan an dawng tam khawp mai. Chung chu engvang nge kan tih chuan sorkar tha lo kan thawn vang a ni. Pu Lalsawta Finance Minister a nih lai chuan Budget Session-ah Minister ten kan chanpual tur mumal takin Planning Department kaltlangin min bituk a, chu min bituk te chu dan ang thlapin Assembly-ah mla rualin min pass sak a, Appropriation Bill hmangin hman phalna kha Assembly-in an pass a ni. Chumi hnuah chuan Department a kan sum neih te chu officer te nen kan thu khawm a, eng atan nge heng pawisa te hi kan hman ang? UDNP ah chuan Serchhip ah hian hall tha tak Notice ah pawh tha ber pawl kan siam a ngai kan ti a, chung atang chuan vawinia Serchhip hall tha tak te hi kan nei thei a ni. Sports Department ah chuan Serchhip in stadium an la nei lova, stadium tha nei theihna tur atan ruahman nei siam ang aw, heng pawisa atang hian kan ti thin a ni. Vawinia chuan he sorkar ah chuan mahni lawkah pawh assembly session kan nei. Minister ten an demand pass pui turin min rawn sawm ve a, House ah khan pass pui tur a awm lo. Minister te demand kha sorkar hnathawk lo leh sorkar inrelbawlna chiah a ni kan pass a ni. Hei kan member pui zawng tak Pu Ngun Lian Chunga nen hian mnf Minister te chuan Pu Ngun, Pu Mam, khawngaih takin min lo sawipui ve rawh aw, demand sawina hnathawhna tur engmah kan nei lo ni hi an ti. A rapthlakin a zahthlak ti rawh. Vawiinnia kan Minister te leh Opposition mla te hi kan inang reng. Min thil an rawn dil a, engmah kan ti thei lo tih kha a ni ringawt mai ni. Chung chu sorkar tha lo zia a ni. Vawiinniah hian kha kan budget a kha a pawisa awm zawng zawng kha Chief Minister bawmah finance a awm khawm ta a. Mizoram history a kan la hriat ngai loh budget session zawh ve leh atang khan Minister ten Chief Minister an intlawm siak ta a, ka pu hei hi kan department tan kan duh chuti zat min theh chhuah rawh aw an tia. Chief Minister kha financial dictator a insiam ringawt mai a ni. A Minister te kut hnung a khirhsak a, hnathawk thei loin a siam a ni. Chutiang chuan engtin nge kan ram in siam that thei ang? A thei lo ti ru. Finance Minister ah chuan Finance Minister fel ber a ni ka hria. A chhan kan sawi nge? RTI te, Assembly zawhna te kan han zawt a, Chief Minister Department ah engte nge, engtin nge hnan thawh tiin kan han zawt a, an hnathawhna chu sum tam tak a Minister te pek phal lo kha restricted tender pawh ni lo, tender, open tender pawh ni lo, restricted tender pawh ni lo, kalpa inpek mai mai khan vaibel chhe tam tak hi mi tlem te hnenah hian hna an lo inpe a ni. Nimin maiah te khan chanchinbu te kan en chuan Treasury ah sum pek chhuah lei thei loh, Treasury atangin sum pek chhuah tur a awm lo an ti. Mahse khang Chief Minister ina tender hmanga a hna pek a te kha chuan Treasury an duh tawkin an bill an la chhuak thei loi si. Kan ram hi kam rule a te rule in kan awm mek a ni tunah hian. Kum li chhung mi rethei te, mi harsa zawk te thleng phak budget an nei lo lai chuan kan Chief Minister Pu Zoramthanga chuan a unau te pa a unaupa te pawisa Cheng nuai zariat chuang lo kawl sak tur mai mai an nei loi si te hi he ram that lo zia ti lang chiang tu ni te ro. A buaithlak khawp mai. Chuvang chuan vawiin ah kan party president hovin that loh theih lohna bawm kan rawn zuar a, hei hi a bik takin zpm phei chuan an tuipui leh zual a, anmahni policy ve kalphung thar pawh sawi thei tawh loin that lo thei lohna bawm hi an buaipui tawp ringawt mai a ni. Thil dang an sawi thei tawh lo. He that lo thei lohna bawm hi an buaipui a, vawiinniah chuan An Facebook ah te an Facebooker ti mai ang, an hnathawk te chuan that loh theih lohna bawm bak sawi tur an nei tawh lo. Keini aiin an tuipui a, Aizawl ah phei chuan zpm hotute phei chuan kan party president Pu Lalsawta hi an inngaihsan chiak ringawt dawn tih ni chu. Hmannia ziak pakhat ka hmu a, that lo thei lohna bawm chungchang an sawina that thei miah lohna bawm a awm a, chu chu mnf party hi ni an tia. That hlei theih lohna bawm a awm a, chu chu zpm an tia. That loh theih lohna bawm chu Congress in an chang a ni an ti. Chu bawmah chuan engtin nge hei Pu Zodintluanga te, Pu Lalthanzara te an awm si a, an danglam dawn em ni tiin zawhna pawh tam tak awm a ni. Mahse hei ka sawi duh, Congress party i kalkhawmna vawiin kan President hian enge a sawi? Ka Minister te leh ka mla te hi hlemhletna leh hmeichhia mipatna hming hiau nan nei chuan ka ban ngam dawn a ni a ti a ni. A ropui ber u. Vawiin kan leader Pu Zoramthanga te hian ti ve dawt Ti ve ngam dawn se lang chuan a minister tur mumal an nei tawh lo ang. Amah chawpin a inban hi a ngaiin ka ring a ni. Pu Lalduama hian a ti ve ngam lo vawiin ni theihin a lo ngawi a ni. Chumi ah chuan Zodin Tluanga te, Lalthanzara te kan that loh chuan. Kan fel loh chuan kan leng lo a ni mai. Chief Minister chu Minister te siamtu a ni. Minister a ruattu a ni. A duh loh chu a ban ngamtu a ni bawk. Chutiang ang leader, political will nei kan nei hi vawiinnia he ram siam tha leh tur atan hian a pawimawh em em a ni. Zpm hi kan sawi leh lawk ang a, Pu Lalduhoma hi Pu Lalduhomana mi an beih vak hi chuanin mi chanchin te sawi hi chuan an sual a ni mai a. A chanchin hi an sawi veil a, an it sik, an phak lo an rel hian an ti vat a. Vawiinni ah hian mi a chhe zawng a sawi leh dawt sawi tam ber chu vawiinni Serchhip bialtu Pu Lalduhoma hi a ni tlat. Assemblies Assembly session chhungah keimah ngei ka awm laiin, Chief Minister zawm tak House Leader te chu kan zah ve. Mahse ani chuan Chief Minister a chhut laiin a hmai chhanah zah ber na nei miah lovin not normal kha zuk sawi khum duh a mawle. Hetiang hi em ni kan ram hruaitu turin kan kan thlan dawn? Assembly session chhungah bawk Congress chuan NLUP an sem ve a, nuai khat dawng chu pakua pawn tling lo te an ti duh nia. Chuvang chuan vawiinnia enchhin tur an ti a, kan ram hruai tur hian duhthlan tur pathum kan nei. Pu Zoramthanga kaihhruai sawrkar nge Pu Lalduama a kalna apianga a awmna hmun a zir a dawt sawi thin nge ni? Vawiinnia Pu Lalsawta a naupan lai atanga chanchin hria te, a tlangval lai te, Sorkar hnathawk a nih lai te, mla a nih lai te, Minister a nih lai te a sawiselna awm lo. A sap tawng takin Mister Clean an tih hi. Chumi te pathum chu Zoram mipuiin kan thlang dawn. Nichinah ka sawi tawh, helai bialah pawh, khawi bialah pawh he pa hi chu kan bial tana tha nga tih aiin tu hi nge Chief Minister tur tih Zoram mipuiin kan en mek. He ram, he hnam siam tha a, kan rama eirukna te, Um bo a lo ni a, hmasawnna te chak zawka a lo kal a, kan sum dinhmun chhe lutuk te that taka mi mirethei mirsa zawk tena an chan tur siam sak thei tur chuan kan party president Pu Lalsauta ho hian sawrkarna kan siam a ngai a, chumi siam tur chuan vawiinnia Serchhip bial mipuite kan thusawi lo ngaithlatu zawng zawng te He ram atanga, he sorkar atanga sorkar tha, sorkar dik a lo pian theihna tur atana Congress party ti chak turin ka rawn sawm vek chu ni e, ka lawm e. Pu Zodin Tluanga mla MPCC Treasury chungah kan lawm e. Tunah chuan zai kan lo ngaithla ang a, nula sang Kimi Khiangte zai turin i lo sawm ang. Kan party la kut phah mawi kan sang e. Thei thei min lo lam ang a, awm hunah te kut min lo ben pui dawn nia aw. Khiangte kan lawm e. Ei tur te an rawn sem a, kan eina kawr te kha kan bul hnaiah khan lo dah mai ila kan usher te khan an rawn paih leh mai dawn a ni. Tunah chuan thusawi kan ngaithla leh ang a, thu min sawisak turin Pu Lalthanzara, MPCC Vice President kan sawm e. Pu Chairman, MPCC President Zaawm tak Pu Lalsawta, Treasurer Zaawm tak Pu Zodin Tluanga, mla Zaawm tak Pu Si Nguan Lian Chunga, Aizawl atanga Congress Party hruaitu local zawng zawng te, Serchhipa Congress hruaitu leh party member te, Serchhip chheh vel khua atanga vawiin hun hmang tura local kan party hruaitu leh kan member zawng zawng te, vawiin kan thu lo ngaithla pha te in zavaiin chibai ka buk cheu a. Vawinia hun tha tak mit vetu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Hei tunah hian Darli a pel tawh a, kan President thusawi ngaithla chak hi tam zawk in ni tih ka hria. Chuvangin thil tam tak ka sawi lo ang kei chuan amaherawh chu helaiah hmun din chhuah ve takah chuan tawite kan sawi ang a, ka thil sawi tum ka sawi hmain Vawinia Serchhip khawpuiin tlangval chhuan awm tak Mark Zothanpuia football khel thiam ISL player champion a champion team a tel innei hi ka lawmpui cheuhin ka chhuang tak zet a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Vawinia hian ISL ah hianin player tha chu Mizoram hianin kan thawh hnem ber a, state dang aiin kan thawh hnem a. Tin chutiang zelin ah hetiang kan neih theihna tur hianin Mizoram Football Association leh a thawhpui ten MPL tournament an siam thin atang khan tiang ang hian player tha tak tak kan lo neih tan ta ni tih kha kan sawi duh a, chung zawng zawng kan neih theihna chhan tun dinhmun kan din theihna chhan chu Pu Lalthanhawla kaihhruai Congress Party a Sports Minister zawm tak Pu Zodin Tluanga hmalakna avang a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawinia pawh helaiah Under 14 Football Tournament Final Kar khat leh chan ve khan an khel tih ka hria a, an hotuten duhsak takin en ve turin min rawn sawm a, mahse kan programme nen a inbil ta lo avangin ka en thei ta lo a, lakah ngaihdam ka dil a ni. Mizo Tintuangan a rawn sawi tak ang khan mipuite hianin inthan dawn reng rengin party a hruaitu tunge an leader Kan party thlan hi thlan tlin tura hi lo thlang tling ta ila, tunge an Chief Ministerial candidate tih hi an en ber a ni. Chutiang chuan nakumah pawh hian chhandam fate hruai tura Lal Isua Krista lo la kal hman loh chuan kum tawp lamah tiang ang hian inthlanna kan nei dawn a ni. Chumi hunah chuan Vawinia kan thawn ang mai mai kaw sorkar hi kan than chhuah tawh loh nan Mizoram mipui ten tawngtai chunga tun atanga inngaihtuah te ta lo seng turin ka duh cheu ni. Chumi inngaihtuahna atana inseh huna inngaihtuahna kaihruaitu tur chuan Vawinia Mizorama party pathuma Chief Ministerial candidate te hi han khaikhin ka duh a. A hmasa berin kan Chief Minister hrawn lai mek Pu Zoramthanga kan hria a. Ani hian inthlan dawn khan kan sorkar chuan NLUP dawng tawh zawng zawng pawn nuai thum in dawng vek ang tiin min tiam a nih kha. Khawngaih takin Vawinia hian nuai thum dawng tawh ban han phar teh u. A ni leh la dawng lo ban han phar teh u. Khatiang vel kha a ni. Kawng chhawng kan siam anga Aizawl khawpui traffic jam free. Traffic tawt lutuk kan ti reng a, vai buhfai kan ei tawh lo ang a, chutiang zelin thil tam tak min tiam a nih kha ti ro. Mahse vawinia hian Aizawl khawpui an lo kal chuan kan traffic te la zam nasa hle a ni tih in hrehawm thei awm e. Chutiang zelin vawinia hian vai buhfai chu kan la inchuh mek zel bawk a ni. Chumi piah lampangah chuan chakai man to te, vawk man to te pawh an rawn siam chhuak mek zel a nih kha. Chutiang chu vawinia kan thlan chhuah kan sawrkar kan sawrkar hunah chutiang chuan kan tianga intiam te an tlang tawp ṭep tawh a thleng a, kan dinhmun chu a ni. A van buaithlak hle a ni. Tichuan, zpm party Vania an active hle a, Facebook lamah te chuan thahnem an ngai hle a ni. Chung ho chu nakumah hian Kan inthlan hunah tling ngei tura inngaiin sorkar tur thawkin an thawk tan mek dawn a ni. Chu mite party-na an Chief Ministerial candidate zâwm tak chu Serchhip Constituency bialtu zâwm tak Pu Lalduhawma a ni. Pu Lalduhawma hi he stage atang hianin a hranpain a mimal taka beih ka tum lo. A tul bawk lo. Tin, politics hi tul loa inbeihna chi pawh a ni lo. Amaherawhchu thu tak, amaina a lo sawi thu dik ni si lo te erawh chu Mizo mipui ten kan hriat a ngai a, tlem azawng kan sawi duh a ni. Politics a rawn luh tan tirin Inbialtu thin Pulathanhawla te velin kan inpuiah te pawh a rawn innghat ve thin a, chutih lai chuan kan khumpui kan kian a, tui takin a mu thin nia ka hriat laiin tun hnuah hian Pulalthanhawla chhuat daiah min mut tir a, an ti ta tlat mai hi a vanduai thlak hle a ni. Chief Minister nih tum tan chuan hetiang anga dawt leh lang mai thei hi sawi chi a ni lo politics ah hian. South Vanlai phaia kan hotupa phei chuanin Pu Lianthanga chuanin Pu Lalduha mai ka zui Rual chhuak deuh thak a, tunhnuai kan inzui ta lo mai pawh a, khatih lai phei kha chuanin an varanda min riah tir a ti sin a ti. A uan duai tlak hle a ni. Chutiang zelin zira kan ngaihthlak tak ang khan house chhungah pawh dawt a ni tih hre reng a, sawi lui duh tlat a ni. NLUP. Nuai khat kan sem ang an ti a, mipa kua vel chuan sem awm e a ti a ni awm e. In handset ah khan hmuh tur awmin ka ring. Vawiin hian Pu Lalduhawma tukan cheng nuai khat hi mipa kua chauhin NLUP atangin an dawng lo a ni tih hi a hrechiangtu, amah ber ber hi a hrechiangtu ber a ni ang. Zoram politician lar tak, thusawi thiam tak a ni. Mi vengva, mi chhiar zau a ni. Congress party kum sawm kan sorkar chung khuan cheng nuai khat hi mi pakua hnenah chauh kan pe lo a ni tih chiang takin a hria. Mahse House chhungah Congress han sawi sawpna remchang a ni tih hriain tiang khan dawt pawh sawi hreh lo a ni. Chuan a sawi zel a, NLUP chu NEDP in an thlak ta a, te ti ni ka ti ru. Congress party in kan flagship programme NLUP kha NEDP in kan thlak lo a ni tih chu a hre chiang ngawt ang, mithiam IPS a ni. Chutiang zelin Zin lo bil a lak a rulh leh te kha chu inhre le lu tawh sawi a ngai ka ti lo. Tun hnaiah ah tun hnaiah ni lo inthan hmasa khan helaiah a tin dawn khan ah Serchhip mipui te thil tam tak a tiam a. Chung zingah chuan. Chawngpui Lunglen tlang Mizo Cultural Heritage Centre project atan Bible chhe 15 ka sawi chhuah sak ang che u a ti a ni, 2018 khan. Hei tunah 2022 a ni a, a sawi chhuah thawm kan la hriat loh rualin tunah phei chuan kha project kha Bible chhe nga te a tlak pui tawh a ni awm e. Pu Zoramthanga'n cheng nuai khat, cheng nuai thum ka sem ang a ti ang a, a tunah chuan cheng sing nga sem an tum leh ang lek vel chauh hi a ni. Tin, Thenzawl chu kan hria a bial by election ah khan puan tah tu tamna hmun, handloom nei tamna hmun a ni a, handloom a puan tah tu ten man man zawk a an puan tah te, an puan te an thal chhuah theihna turin market zawn sak a intiam a, chuta tan chuan private company leh government organisation te chu dawr fel vek a ni tawh a, min that tin hunah chuan agreement sign turin ka kal mai ang a, tiang chuanin heng ang puan mi tam takin an ta hi man man zawkin an hralh theih dawh dawn a ti a ni. Khatiang atanga a intiam atanga kum khat lian ta hian vawiini thlengin puan pakhat pawh man man zawka an that hi kan la hre lo ni. Hetiang ka han sawi duhna chhan chu inbialtu za awm tak hi ka za loh vang leh sawisel hrim hrim ka duh vang a ni lo a. Politics a ram hruaitu nih tum, Chief Minister nih tum tan chuan tihpuitlin lo tur Ngaithum in dawng vek ang, kawng chhawng kan siam ang, ah Bible fai in ei tawh lo ang tih vel te leh heng tiang thil dang dang an lum project ah ah eizawng an tam avangin anmahni ah vote leh vote hip nana hetianga intiamkamna hun tur hi political platform hi a ni lo. Pathianin Kohhran min pe a kan thlarau nun kaihruai turin Politics hi kan taksa min kaihruai tura Pathianin a min pek a ni. Chuvangin politics ah hian dawt leh thutak chanve a leng lo a ni tih kha kan sawi duh a. A ni leh Congress ho in tunge ni in candidate ve tur chu Chief Minister atan min ti a nih chuan keini ina Congress party ina kan Chief Minister candidate chu Pu Lalsawta hi a ni. Engtin nge mi kaihruai a tum? Tih hre duh nih chuan that loh theih lohna bawm tih kha a ziak a, chuta tang chuanin mi a kaihhruai tum dan in hre mai ang. Chuvangin Vawinia hian tute nge kan thlan a, tute nge kan Chief Minister tur tih te pawh hi kan chhut ngun a ngai. Pu Lalsawta hi inhriat angin MCS retired, MCS bansana politics a zuang lut a ni. A sawrkar a tawh lai zawng zawng a mi hming tha, mi rinawm a ni. Chutiang zelin politics ah a lut a, mla a than pin a ni, minister te a ni a, education minister te a ni a, education lamah pawh nasa takin kan ram hmasawnna ah min hruai lut a ni. Tin, a hun hnuhnung lamah finance minister a ni leh a, financial management a thiam em em a, hei hi Mizo mipui zawng zawngin a kan hriat a ni. Amah kan sawi mawi tum vang mai ni loin a financial management thiam zia chu Congress lai mahin mnf in an chhawr nghe nghe ni awm e. Kan sorkar kan tlak khan Pu Lalsawtara thiam taka pawisa lo khawl khawm kha mnf ho in an han chen tak tak mai a, beng thleng thleng in an bawp an khai ni kha ti rawn Chief Minister ho in. Chutiang khawp chuan Vawinia hian Congress Chief Ministerial candidate chu Financial Management lama chutia ang mithiam a nih bakah Pathian leh mipuite zarah kan lo sawrkar a nih chuan mla te Minister te hi chuan an hlawh an lungawi tur a ni a ti. Tin, mihring a kan ngaihthlak tawh ang khan hlemhletna leh nungchang ngawi lo mualphawhna nei te chu Minister an ni emaw, mla an ni emaw ah ka chawltir ngam ang, ka ban ngam ang a ti a ni. Chung zawng zawng piah lampangah chuan that loh theih lohna bawng kha lo chhiar ula, Mizoram a kalpui tum dan chu chiang takin kan hmu thei ang. Zpm hotupa bawkin he that theih loh that loh theih lohna bawm hi bawm ruak a lo niau lo maw le a ti a ni awm e. Mithiam IPS ve meuh sina khatianga comment duh te kha mak ka ti. Bawm tak tak chuta inkhung tur chu kan ni lo. Kalphung thar a sawi thin aia tha, kalphung thar leh awmze nei principle tha ak ram kaihhruai turin ruahmanna a siam a ni kha lehkhabu kha. Kalphung tha awmna anga sawi dan takah a ziak dupain Israel ramah te leh hmun dang dangah te chuan mi an tha mai a ni. Chuvangin khatiang ang lehkhabu ang kha ngaihtuah chhuak hial a, ziaktu chu keini party-na kan Chief Minister-a candidate chu ni. Chutiang te ngaihtuah chung chuan Vawinia kan thusawi ngaithatu zawng zawng ten nakum 2023 inthan kan nei hunah thahnem ngai taka tawngtai chunga vote thlaka hma lo la turin ka ngen chu a. Vawinia Congress hnathawktu zawng zawng hmun hrang hranga lo kal te pawh Kan sorkar tak lohna avanga sorkarna neitute hnena va bazar in thiante pawh kha lo iai su, lo kawm ngei ula, lo kawm len leh ro. Hetianga bazar a then then te hi ni sorkarna siamtu chu ni tih hre rengin dawhthei takin in lo sawm dawn nia, Congress haw runpui in lo buatsaih dawn nia, ka lawm e. Pu Lalthanzara MPCC Vice President i chungah kan lawm e. Tunah chuan zai ngaithla leh phawt ang aw. Nula Sangkimi Khiangte zai turin kan sawm e. Aw mipui lam hla thlan an nei tlat mai a, nakinah hun a awm leh a tawp nan kan party hla kha chu kan kan sa leh mai dawn nia. Khuavang chhinchhiah ti kan sang e. Vangkhawpui ti ngawitu ber sak hmel tha chung chuangin piah thu dikin te a hrilh kan nuam e ti an chim lo. Kan Nula Sangkimi Khiangte a zaithiam hle mai chungah kan lawm tak zet e. Tunah chuan thusawi kan ngaithla leh ang a, Pu Lalsawta MPCC President thusawi turin kan sawm e. Kut vengin i lo lawm ang u. Inzawaiin tivei u le. MPCC Vice President Pu Lalthanzara, MPCC Treasurer Pu Zodintluanga, kan mla te pahnih Pu Singun Lianchunga leh Pu Lalrindika Ralte, kan party hotu zawng zawng Aizawl tang lo kal te, thalai lam te, Mahila lam te, Upa Wing lam te, tin helai Serchhip khawbul vel atanga lo kal nisa faiin chibai ka hmuh bawk cheu a. Vawiin ni 26 March thla kum 2022 hian Serchhip-ah Serchhip khaw roreltuten helai hmun hi min hman Hman min phalsak avangin kan lawm hle a, vawiin hun kan hman danah hian mak tih deuh ka nei a, chawhma lamin khua an lum em em a, chutah ruah a rawn sur ta phut a, mahse engin chu ruah sur chuan Khawlum ti dai turin Pathianin rem a ruat a lo ni ber ta zawk awm e. A sur zawm tawh bawk si lo a, tunah hian nuam deuhin helai Serchhip hmunah hian inkawm hona kan nei thei ta a ni. Keimah chungchangah kan sawi hmasa vek teh ang. MPCC President te ka han nih takah chuan Chief Minister candidate a ni e tih loh theih loh te pawh a ni ve ang chu. Mahse engin hetiang hi tul ka ti lo a. Chief Minister tur hi chuan mla 21 tal neih te hi ngai thin a. Mla 21 neih hunah kan hotute, kan tling hote an kal khawm ang a. Kan ram tana tha ber tur Chief Minister te chu an la ngaihtuah mai ang a. Amaherawhchu min duhsak a. Sawi chhuaktu kan Vice President leh kan Treasurer te an chungah ka lawm em em tho naiin ka tan hian a hrilhhai thlak lek lek a, engemaw chang chuan chutiang lawm deuh ang te hian min min lo hmu palh ang tih te lau thin ni. Vawiinah hian kan. Lo thawh ve tawh chungchang hi sawi dawn ila tun tei reng tak sawi tur a awm a. He bial kum tam tak mla lo ni a, Chief Minister pawh lo ni tawh thin Pu Lalthanhawla Vawiinah hian kan zingah helaiah a rawn kal remchang lo a, han kal sengin a te pawh hi chawimawina hran pa tak te pawh han pek theih a chak awm hle mai. A bial mipuite hi chu lung leng khawpin ka ring a, kha leh chen tang sarih Mawni lai mai in han inthlawr a, inlai khawpin ka ring a, kha kha ka han sawi hmasa duh bawk a ni. Tin, kan thil tih zingah hei hi kan chhuan ber a ni ka tihna ni miah lovin kan Vice President Pu Lalthanzaran. Health Minister a nih laia mnf sorkar ina an beidawn pui thak tawh ar vulh nan ten hman mai mai keimahni pawh kan han sorkar hnuah kan Home Minister Pu Lalzirliana'n Chief Minister ah dilin Police te dah nan min rem tihsak rawh a tih. Referral Hospital tur pam tul lo ni tawh. Referral Hospital tha tak mai ni chauh lova Medical College din nana hmalatu ber Health Minister lo ni thin vawiina kan Vice President a fakawm em em in ka hria. Helai hian midangin a inhriat vak loh te kan sawi tel duh zawk a, a chhan chu Finance Minister ka nih avangin pawisa an mamawh hnem a, Medical College ah chuan a kum khatna za an luh chuan a kum hnihna za te an lo kai sang a, za thar an lo luh leh lo ngai a, a kum thumna phei chuan Za kan lak luh leh khan za tum an lo ni tawh a, a kum lina phei chuan za li an lo ni tawh a. Classroom te, hmanraw chi hrang hrang te u tawk zai tur tlem khanin ih a lo tam tawh thin a. Heng ang zawng zawng buatsaihnaah hian intharum tak chung hianin pawisa hi kan han ngaihtuah tlang a. Mahse engin Pathian awmpuina zarah kan pal tlang a, vawiin thleng hian tluang takin Mizo thalaite leh India mi tam tak ten MBBS zir theihna hmun tha tak Mizoramah kan lo nei ve thei ta a ni. Tin, kum 15, 16 chho vel khan, TV lamah te kan en ve nasa a, kan thalai ten aw Ronaldo te, Messi te hetiang ho ina an feel ang hian nei ve thei teh lul ila an tih ngawih ngawih Mizoram a awm thei pawh kan rin loh kha kan Treasurer hian a theih a ni tih lo hre chiang teh meuh mai a. A hmaina hma an lak chuan rang takin Aizawlah kan han nei a, a hnuah phei chuan hei kan nei chho ta zel a. Heng hi a ngaihna hria tena hma an lak vang a ni a, ka thawhpuite hi ka fak hle a ni. Kan ram dinhmun a inlut lawk teh ang. Kan ram hi runin a awm a, indo indona field ah kan awm mek a ni. Engatinge chutiang chuan i sawi theih min tih chuan indona field ah hian thalai te an thi thin a. Lal Isua pian hma kum zat li vel bawr laiah khan Athens mi Pericles-a chuan hetiang hian a lo sawi a, Ram a ralmuan lai chuan faten naupang zawk an nihna angin nu leh pa te an vui liam thin a, mahse indo hunah erawh chuan Nu leh pa ten fate an vui liam thin a ti a, hei hi chu dik zia kan ti a, Vietnam indona te, Indopui pakhatna te, Indopui pahnihna te, kan Mizo tlangval te ngei pawh engzat nge thi kan hria a ni. Chuvangin thalai te an thih zawih zawih hun hi Indo hun a ni. Vawiinah hian Mizo thalaite an thi zawih zawih mai a. Hreawm kan ti a, chhungkaw tin hi hemi kawngah hian kan mang ang tlang a ni. Kan inchhung a rawn lawi lut ve lo a nih pawhin kan hre tho, a hlauhawm dan zawng zawng te pawh hi kan hria a ni. Chuvangin thalai te an thih an thih chhan chu indona a ni thin. An lo tih angin keini pawh thalai te an thih an thih avang hian indona field ah Mizoram hi a awm mek a. Silai an hmang lo a, silaiin min kap lo a. I do kan ni tih kan hrethiam lo mai mai a nih hi. Helai chuan sawi a pawhin ka hre lo a. Kan chakma unau te sawti zat sawn awm ve chung hian pakhat te pawh hi vawiina kan thalai te thih chhan ang AIDS kan tih te, HIV positive kan tih te, Drug bul veina kan tih atang te hian pakhat mah hi an la thi hlih lo a ni. Hnam ang hian kan tan a ngai tak zet a, kan ram hi rulin a awm a ni tih hi pawm ila. Chumi tluk emaw chu aia serious mah chuan kan ram run a nih dan hi a duam lo khawp mai. Sum chungchanga duamna te chu thil ti thei te tan chuan rual pawlna ni ti tih der tawh mai ni. Kan ram rorelna lu ber pawh a thleng tawh a, sum itna leh sum umna, Rem leh rem lo pawha duhsaka mahni tana induhsak telna hei hi tunah hian kan lut chho mek a. Hei hian rilru a khawih a, mihring ngaihtuahna, moral, kan tih hi a khawih thuk em em a ni. Natna ina. Mi a khawih ang chiah hian chhung lam atangin hei hi chuan min rawn khawih ta a, hnam tluk chhiat phah theihna tluk a ni. Thil pawi tak a ni. Rilru lama tlak balna, mipat hmeichhiata pawisak lohna, Sum a hlawk dawn phawt chuan eng ang pawhin hming che mai ila, sum ka ngah dawn chuan tia ngaihtuahna dik lo hian min run mek bawk a ni. Rilru pian sualna thlentu a nih avangin a pawi tak zet a. Hetah hian. A chhan ber chu duamna hi a ni. Duamna hi mak khawpa natna cancer kan tih te, lungna kan tih te, natna chi hrang hrang ang lo tak mai hian a damdawi awm ve tlat lo mai a ni. Cancer te hi chu a dam len a nih leh nih loh hi chu tumah hi ka dam len dawn chuang lo a, mahse in eng emaw chen hi a damdawi a awm a ni. Mahse duhamna hi chuan damdawi a nei tlat lo. Brazil ah khuan James a Riches-a lehkhabu ah chuan hetiang hian a ziak a. Brazil-ah chuan Brazilian chauhin an ei duh em em zawng thang an kam dan chu Saidawi um chhungah zawng duh zawng tak an dah a, chu Saidawi um chu nghet takin thingah an buar a, chutichuan zawng lo kal a, Zawng chuan a duh zawng tak chu zu khum ta tlat a. A khum kha thlah se chuan a duh hun hun a chhuak thei. Mahse thangkamtu a lo kal a, amah vawt thut tur leh a sa chan tur a rawn kal pawh khan a thil hum kha a thlah phal lo. Duamna hian Damdawi a neih loh tlat avangin vawilah hian ngai reng mah ru ka thian te u. Duham ngaihna khua a hmuh loh zia hi chu in hre chiang tawlh tawlh thei ang. Chutiang chiah chuan kan duh em em hei hi neila kan hlimpui ber awm mang e ti ni awm fahran a kan lo fawmkhawm te pawh hi. Kum 1995 vel khan Central Minister pakhat Shukram an tih chuan a enkawl department atangin sum a lo la khawm teuh mai, a lo chhem relh, a lo paipawn teuh mai a lo ni awm a. Chutah chuan lo chiktu CBI kan tih te leh Intelligence Agencies dang te pawh aniang khang te khan an han a in te an han check tak ah chuan London a zin hmanin a in chhungah khan suitcase ah te buara chhungah te pawisa note kha lo dah teuh mai a ni. Ziaktu chuan nuai 366 a lo chhep rel a ni an ti a. London atanga lo haw chu midang ang lo takin midangin lo muak lovin CBI lam te, Police lam ten an lo muak a, a kal thui hmain goal an bun tir chat mai a. Amah an han hrilh a, I inah cheng nuai 366 cheh relh kan hmu a, an han tih khan, Ka ta ni lo, a ti chul mai a ni. Vawiina kan Mizoram dinhmun te pawh kan ang lek lek awm e. Kan duh viau kan lak khawm hi eng emaw hunah chuan ka ta ni lo tih te pawh hi a ngai nia. Awle, hetiang hi vawiina kan dinhmun a ni. Piang sual kumkhua tur hian Pathianin Mizo fate hi min duang chhuak lo a. Chuvangin Mizo mipuite hian keimahni ngei hian keimahni hi khawvela ding chhuak tur hian kan siam chhuak dawn a ni. Tumah hi rin tur an awm lo. Khawvelah hian America miin min pui lo vang, German miin min pui hek lo vang, Japan mi pawhin min pui lo vang. Thanga te, Remi te, Kungi te, keini ho hi ni kan ram sartanna atanga Chhuak tur a thawk tur te chu vawiinah hian ti tur kan nei a, chu ti tura chu vawiin kan kalkhawm chhan te pawh hi ni. Nula Sangkimi Thiamte ngaithla tur zai ngaithla tur ringawtin kan lo kal lo. A zai a, a lawmawm lutuk. A mawi pawh kan ti. Mahsengin kan lo kalkhawm chhan hi kan ram dinhmun hetiang a nih takah si chuan ngaihtuah ngun a ngai a, chutah chuan patling nutling thalai ten tih tak zetin kan ram hi khawvel hmun dang atanga hmuhsit awm a, kan awm reng lohna tura Chhan chhuak turin keimahni hian kan tih a ngai tlat mai a ni. Tumah rin tur kan nei lo. Pathian chauh lo chu kan thei ang em? Kan inchhan chhuak thei ang em? Kei chuan kan thei tih ka hria. Kan thei tih ka ring bawk. Engvangin nge? Ram inchuahna tur hian thil pahnih pawimawh tak a awm a, pakhat chu ram nei a ngai. Ram hi kan nei a, kan ram hi a tha a. Kan sik leh sa te hi nuam em em a, a hun takah ruah tui a rawn tla a, thlai chi hrang hrangin kan lei hi ngeih bawk a, chuvangin sawi sut tui ngai loin ram tha kan nei, dinchhuah pui tlak ram kan nei. Pahnihna chuan mipui kan nei. Mizo mipui kan nei. Mi dang, hnam dang pawh kan mamawh lo. Mizoram mipui a chhunga cheng te kan nei. Mizo hi hnam rin tlak kan nih leh hnam hruai nuam kan nih zia hi that loh thei lohna bawng Lehkhabu ah hian kan ziak a ni. Pu Lalnuntuanga Dawrpui Middle School Headmaster a nih lai khan zirlaite hetiang hian a hrilh thin a, Mizo sipaite hi Vaiho nen an cheng ho thin a, Barikah te an cheng ho thin a, chutia an cheng ho thin lai chuan eng emaw thil a lo bo palh thei a, pheikhawk te emaw, kekawr te te emaw, sahbawn te emaw, chutiang hunah chuan Vaite khanin Mizo kha ringhlelin ani hian a ru aniang. An ti a, Sapina an han bih chian khan chuan Mizo a lo puh hlauh khan chuan a sawi felna chu Mizo a ni asin tih kha ni ringawt. Mizo a ni asin tih khan thil tam tak a lo sawi a ni. Mizo a ni asin tih khan Mizo chuan rinawm. A ru lovang, i puh sual a ni tihna a lo ni. Chutiang hnam chu kan ni. Tin, hnam hruai nuam tak kan ni tih a chian em em na chu tun Covid hun lai te hian mawle. Khawvel ram dangah chuan sorkar thununna an duh lo a, Hlimlawp an duh vang te, an eizawnna phuar a awm vang te, phuahkir lei thei loin ram mipui ten kawng te an zawh a, harsatna an siam lui lui a ni. Keini Mizoramah ve chuan Pathian zarah a thi te kan tlem teh reng nen hian vawiin thleng hian a Sorkar remruatna leh thu kan awi em em a, hnam hruai nuam tak hi chu kan ni chiang a ni. Sorkar thu chu kohhran ngei pawh hian zai lo mai rawh u, zan a inkhawm lo mai rawh u, a kawi a ngil hian a vai hian Sorkar thu hi kohhran pawhin a awi fai vek ringawt mai a ni. Chutiang lam chu kan ni. Kum 28 Christmas dawn term December ni 11 ah khan Pu Lothan Hall leh Pu Lianchailoa leh Pu Arnold Zinliana te Minister ah lak luan niin Christmas a hnaih tawh tehlul nen kum sawm tam Halpuah kan lo hal avanga halpuah sumdawng tumtu ten an lo inchhek bawk a, a thente phei chuan khami ni la la pawh khan an lo zawrh tawh hun lai khan Kohhran leh YMA te nen a inrawn khawmin kum 18 Krismas leh kum 19 kum thar zan hi chuan Halpui hal lo teh u tih ngen nan han siam a. Mizo mipuina thu kan awi theih zia hi lo lang a ni. Khami zan khan Aizawlah hian halpuah halri hi pakhat mah a awm lo an ti. Kum sawm tam kan lo tih tawh thinah khan kan ti lo hmak thei a ni. Chutiang hnam chu kan ni. Tin, kan thalaite hi vawiinah hian ngaihtuah rawh u. Nichinah Pu Mamana rawn sawi tawng deuh khan kan thalaite hian an nu leh pa ngaihchan duh loh chin te pawh hian nei ve tawh a ni. An ngaihtuahna hi nu leh pa ngaihtuahna aiin a hrang nauh tawh a, hmasawn hi an duh a ni. Hmasawn hi an duh em em a, Micro, Small and Medium Enterprises kan tih MSME kan tih ang chi te hmanga dinchhuah te hi an duh a, khaichhuah nih te hi an duh a. Chung ang zawng zawngah chuan kan thalaite tuihalna hei hi kan hria. Kan thalaite avang tal pawh hian Keini politics a awm te hi chuan rilru thar nei ila kan ram tan hian ngaihtuahna thar i nei teh u. Vawiina kan sawi ber chu sorkar tha siam hi a ni. Sorkar tha siam tur hian Mizo hian kan tlin a tawk lutuk. Tu finchhuah mah kan ngai bik lo. Kan thil tih dawk lak duamna avanga sumumna te hi ti bo ilangin awlsam tein sawrkar tha chu kan siam thei mai a ni. A hmanrua tur atana pawimawh tak nge kan hriat chu that loh theih lohna bawm kan ti a, nichinah Pu Lalthanzar an rawn sawi tawh a, bawm a ni lo a, bawm tih hian lehkhabu ah kan ziak a, a sawi pawh kan sawi mai a ni. Lal Isuan amah ngaithlatute hnenah, Nangni hi bera min ni a tih khan amah ngaisang leh amah zuitute kha beram an ni tak tak lo. Hei hi chu kan hre chiang a ni. Kei hi grape hlui ka ni, nangni hi grape hlui peng in nia tih hian mihring kha grape hlui pengah an nih tak tak loh zia chu hre chiang tu vek kan ni. Chuvangin bawm kan tihna awmzia hi chu mihring an tum reng vang pawh ni lo. Mahsein kal hmanga kan lo nei avanga mi sual deuh te pawh, mi pamham deuh te pawh an thatna tur hmun rorelna tha, remruatna tha kan sawina a ni. Mizo zingah helai te pawh Serchhipa te pawh an awm mai thei. Israel fa nia infia an unaute Israel zuk be pupa chungte chuan Israel ramah lo peng rawh u an tih chuan helai an awm laia chhung ka ding chhuak tur pawh kan ngaih em em lem lo. An taibak leh an rinawm thawm pawh kan hriat vang ni lem lo. Mahse in Israel ram that loh theih lohna bawng, that loh theih lohna sawrkar, that loh theih lohna remruatna hnuaiah chuan an tha vek mai a ni. Biate khua in a kal lo mai thei. Biate khua chuan Mizorama khaw fai ber nihna kum li dawn lai a lo nei tawh a. Chutiang a nih avang chuan Biate khua i kal a, tual laia serthum eina hawng i paih a rinawm loh. I paih miah lo vang, engvangin nge Biate khua chu khaw fai ber an nih avangin mi tih angin Biate khua that leh that loh theih lohna bawm kan tih angah i han awm tawh a. I serthum eina hawng chu bawlhhlawh bawmah i paih ngei ang. Thil tha, taimakna te, rinawmna te kan duh reng vang pawh ni lo, mahse nuam ti tak leh hlim taka kan tih theihna hmun hi that loh theih lohna bawm kan tia kan sawi chu ni. Khawvelah hian tam lutuk Switzerland-ah te awm thei. Singapore ah te awm thei, America state dang takah awm thei. Canada a awm thei, London ah pawh a awm thei. That tum miah loh erawh hi chuan thil tha sawi hi ninawm a chang thei a. Mahse Congress mipui hi a tha tur zawng hian chutiang chu ninawmah kan ngai ngai lo a ni lo mai. Kan ngai em? Kan ngaih ka ring lo. Heng thu avanga kan din chhuah kan sorkar thei hi kan duh a ni ber lo. Kan duh ber hi chu he ram enkawlnaah hian thu tak hi luhpui tawh ila a tak hianin kan ram mipuite hi hruai ila that loh theih lohna bawm kan tih ang te pawh hi thil awm thei awlsam em em hi a lo ni reng mai a ni. Biate khua kan tih te, Israel rama Mizo min Manesa kan tih te thil tam tak hi lo awm deuh mai a ni. Chuvangin mihring hian that kan tum chuan kan that thei a. Pa pakhat chuan fiamthu deuh a ni chek ang chu. That loh theih lohna bawm pakhat chu mihring hian kan siam thei a ni, mihring siam thei a ni tih entir nan Hremhmun leh Vanram chungchang a sawi a. Hremhmunah chuan Hremhmun a lo awm ho chuan dur khup mai an lo chen em em mai. Mahse a bul lawkah chuan duh tawk a ei tur thil tui hnai tinreng a awm si. Mahse remruatnah khan an kiu atanga an banah an ban hmawr atanga fit khat vel a seiah fian a suahna a awm. Nghet taka tawn tlat kha a lo ni a. Hremhmunah chuan Setana pawl an ni ang ngeiin anmahni chauh an inngaihtuah avangin an suak a han ei an tum thin a, hetah an ei baw zel a, hetah an ei baw zel a, an ei thei lo a, inchawp ngai reng siin rilṭamin an thinrim a, an inngur deuh deuh mai a, chang leh an thiante an lei a. An insual bawk a, khatiang reng reng khan mihring avangin hremhmun kha a lo awm a ni. Vanramah ve thung chuan hmangaihna in ro a rel a, khatiang chiah khan an banah fiam awm mah se midang hmangaihna avangin Midang kha an fian chuan eitur an suak a, an fah a, midangin an fah ve thung a. Hmangaihna rorelna hmunah that loh theih lohna bawmah mihring ten anmahnin an tih theihna bawmah khatah khan Vanram chu lo ni reng mai. Dinhmun, circumstance, ngai rengah pawh khan mihring ten hmangaihna nena remruatna hnuaiah chuan vanram a lo awm thei a. Circumstance, dinhmun, thuhmun rengah pawh khan hremhmun a lo awm thei ve thung a ni. Kan thlan zawk a hi chu vanram zawk that loh theih lohna bawm, kan that theihna hmun that kan tum reng vang pawh ni lo, remruatna tha, sorkar remruatna tha avang te, khaw remruatna tha avang te that loh theih lohna bawm kan sawi a ni. Politics hian mitin a khawi avangin nichinah Pu Lalthanzara'n a sawi tawh a, remna a thlen khan chuan remna lama thaw hlawk lem lo pawh kha kan zalen fai vek, kan hlim fai vek mai a ni. Rama buai thung khan chuan buai duh reng reng lo, buai pawh ngam bawk hek lo te kha a tuar nana kha kan ni leh mai a ni. Chuvangin politics hi a pawimawh a, chu tin leh mitin hi a luhkhung thin avangin vawiinah hian thahnem ngai takin ka han sawi a ni. A tawp berah chuan, a tawp berah chuan han tih hianin tho deuh suauin ka hre thin. A tawp berah chuan sawmte siam ka duh a. Ka inthlahrung lo khawp mai. A chhan chu ka sawm chhan che u hi a rah tha zawng zawng hi nangmahni pawhin in ei ve tur, a malsawmna thleng zawng zawng pawh nangmahni puang ve tho a nih avangin inthlahrung lo tak mahse ngen ngawl takin kan sawm duh cheu a. Chu chu eng avang pawhin tlam tlan pawhin Congress ten lo chhuahpui tawh a nih pawhin khawngaih takin lo haw leh rawh u, in tan hmun a awm. Congress party ah hian in tan hmun a awm e. Tin, party a mi, party dang dang a mi, Mnf te, PC te, zpm te, pawl danga mi pawh kan sawm teuh a ni. I thawk tlang ang u, kan ram hi siam ang u. Kan siam that hian i ta tur a ni, ka ta tur a ni, kan chiang lutuk. Kohhran rawngbawltute, sawrkar hnathawk te, sumdawng te, lo neitu te, kut hnathawk zawng zawng te pawh vawiinah hian ka sawm vek cheu a ni. I thawk tlang ang u, kan ram hi chhan tlak a la awm e. Chhan tlak a la awm lai hi kum 2022 ah hian kan sawi a. Khatih lai khan Pu Sawtana sawi tak a si mawle. An lo tih lohna turin chhan tlak a awm avanga vawiinah hian kan zavai a, kan thaw ho a, kan ram kan siam theih nan in zavaiin ka ngen cheu ni. In ta tur leh kan ta tur leh ka ta tur te pawh a nih bawk avangin kan ram tan Ka sawm teuh a ni, ka lawm e. Pu Lalsawta MPCC President i hun hlu tak min pe a, Serchhip mipuite i chungah kan lawm tak zet e. Tunah chuan lawmthu sawina hun kan nei anga, lawmthu sawina hun min hmansak tur hian kan Chairman ni bawk Pu Lalramnghaka Kawlni kan sawm e. Ule, thu tlai deuh tawh kan sawi zung zung a, mahse nula Sangkimi kha a tawp awm min zai sak leh turin kan sawm duh a ni. Lawm chu sawi zawh hian party hla theih chuanin kut phah mawi te kha remchang chuan min sak sak turin kan ngen duh a ni. Ule, nia hei lawm chu sawi tur a tam a, amaherawh chu a zualpui tak mek mek kan sawi ang a, helai hmun Kan hman theihna tur atana permission min petu kan DC chungah nuam thu kan sawi a, chhan chu hun hma lamah min pe tawh a, mahse engemaw remchan lo lo avangin kan thulh a, kan postpone leh a, kan va dil leh a, engmah sawi nawi nei lovin helaiah hun tha hmun tha min pe leh a lawm thu kan sawi a ni. Tin, hei vawiinah hian kan mla te mi pahnih niin ka hria a, khawngaihin ka hriat sual em aw, Pu Lalrindika Ralte, Leh Pu Ngunlian chunga ten he hun min rawn hmanpui thei hi in chungah lawmthu kan sawi tak meuh a. Tin, hei Pu Joseph Lalhlimpui hi kan tianga MPCC anga helai min bialtu hi a ni a, a hna pawh tlin hle. Kan hotu te lo thlen hmain a rawn thleng daih a, tah chuan ka lo hmuhpui ang cheu ti a, tiang chuan helaiah a nin a neitu nihna changin Helaiah kawng engkimah hma mi lo chhut mi sum mi lo chhut chho vain lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, Serchhip lam rawng pa deuh sawi leh ila, Pu PC Laltan Sang a, helaiah lo tling zo chiah tawh lo maw vai election ah ani hi thahnem a ngai zui hle a, kan eng emaw thil tihna apiangah ih thurawn te inpein min tanpui thin a. Tin, nichina Mark Zodinpuia kan Zothanpuia chawimawina kan pek pawh khan a khas kha cheng sang thum lai kha min tum sak nghe nghe tih kha kan sawi lang hram duh a. Tin, hei Pu Titi Zothansanga kan ex minister tin Pi Vanlalawmpui a ni bawk a, an inhelai hunah min rawn hmanpui theih vang hian lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin sawi loh theih lo chu helai tual hi kan public meeting na hmun hi sumdawnna hmun, bazar na hmunpui a ni a, a kan thlahrung thin khawp mai a, a chhan chu tia kan han tih hian helai bul dawr neitu hian an tuar ve lo theih lo a, Eng emaw chhung kan tih chu chu inhralh hlei thei thin lo. Chuvangin inchungah hian dawh thei taka hetia kan thil tih te sawisel miah lo a, nangni-na min lo hriat thiam then avang hian lawmthu sawi tak meuh bawk a ni e. Awla tikhan sawi hmeh tam tak kan nei ang. A tawp berah chuan kan pu Pu Lalsawta te, Pu Lalthanzara te, tin Pu Zodintluanga te he laiah thusawina hun tha tak mai in rawn nei theih vang hian Serchhip la Congress hmingin lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a. Tin, kan zaithiam kha lawmthu kan sawi tak meuh a ni, mipui min awi hlim a, tunah kan zaithiam kan sawm leh ang a, tichuan kan hun chu kan duh tawk mai dawn nia. Nula Sangkimi i lo sawm leh ang. Aw, kan vai in ding ang aw.